Lunglei leh Lawngtlai inkara awm, Lunglei atanga KM 49 leh meter 500 a hla, Mualcheng South-ah thil mak angreng tak mai a thleng a. Mi tam tak chuan social media atangin kan hre tawh hlawm awm e. In 160 vel awmna khuaah hian nimin March ni 2022 khan vanduaithlak tak maiin an khaw pachuan vawrh Pu S Dingluaia chu a ram kalnaah che sualin a boral a. A boral hun lai vel hian khaw chhungah chuan chapchar kut an lo lawm ve mek bawk a. Kut lawmna hall chhunga awm Pu Dinga tunu Judy leh a thiannu te an han in selfie chuan an thlalakah hian mak tak maiin mipa hliam tuar hmel a rawn lang ta a ni. Judy te thian dun hlim taka in selfie chuan an thlalak an han en a. Midang hmel fiah lutuk lo chiang ang reng tak si a lo lang chu an rap ve deuh aniang, an ṭe ṭhawt nghe nghe. Hall chhunga awm ve te chuan he thil hi a tak ngei a ni tih sawiin thlalak han edit na hun a awm lova, function a tel an nih avangin han edit hman pawh an ni lo a ni. A hmun ngeiah hian LDF Cable Network News Editor Pu Lalngaihzuala chu kalin thil awm dan a zawt kual a, A tak ngei nia a hriat thu a sawi nghe nghe. Mi thenkhatin an awi lo avangin he an selfie thlalak hi a thei ang angin photography leh editing lam khawih thin te en chian tir an ni a, edit a ni lo tih chu an pawm dan a ni hlawm. An khawtlang hruaitute leh kohhrana a rawngbawlpui thenkhat te pawhin hmanlai deuha mahni inzual ko an tih ang chi kha ni berin an hria. A bak han mawhpuh tur an hre bik lo a ni. Hetianga mipa hliam tuar hmel a lo lan takah chuan Judy te hian a tirah chuan an chhungte zinga mi damdawiin a awm mek thla a nih an ring a. A pu Pu S Dingluaia hi kum 82 mi ni tawh mah se pa hrisel tak a ni a, damlohna a neih loh bakah vanduaina a tawk tih an hre bik si lo a ni. Vanduaina an tawh thu hria a, a ruang an hmuh hnua an han en chian chuan thlalak a lo lang. Mi pakhatin hliam a tawrhna leh pudinga hliam tawrhna hi a inang vek. Chuvangin a mak tih mai loh chuan he thil thleng hi han sawifiah vak ngaihna pawh a awm lo. Pu S Dingluaia hi Mualcheng South khawneitu an tih hial khawp niin UPC North East India kohhran upa a ni a. Kum 82 mi ni tawh mah se a la chak tha hle. Nimin khan a nupui Pi Zaliani nen an huanah an feh a, Pu Dinga hian an tuilakna tha lo siam turin a nupui hi chawhma dar 10 velah a kalsan a. A let har em avangin a nupui Pi Liani hian a haw san emaw tiin a haw san ta a. Mahse tlaiah pawh Pu Dinga hi a haw tak lo avangin thim dawnah an va zawng a, an tuilakna kawngah hian thiin an va hmu ta a ni. A boral chungchangah hian mi kut tuara thi anga rinhlelhna a awm lo va, an tuilakna lungno chunga a ni chapal bun bawk si chu va che sualin na taka a insawh avangin a boral ta niin an ring ber a ni. Tun tum thil thleng chungchang hi social media darin ngaihdan hrang hrang a siam a. Vanduaina tawk ta chhungte tan thu ngaihthlak nuam lo ni thei mah se, a darh tak si si ah chuan thu chiang zawk hriat a tha tiin Mualcheng South Branch yma Senior Adviser ni lai leh UPC North East India Pu Dinga te rawngbawlpui Pu Vanlalthanga kan be pawp a. Thil thlen dan leh nihphung hrang hrang te chiang zawkin a hnen atang hian kan hre thei ta a, kan lawm hle mai. Mithi chhungte kan tawrhpui tak zet bawk a ni. Tunah chuan Pu Vanlalthanga nena kan inbiakna i lo ngaithla ang u. Aw kha, nimin lampangah khanin Mualcheng South-ah thil thleng kha kan han hria a. Chu chu social media a darh tak si avang hian a victim te ti mai ang, a chhiat tawk te chhungkaw tan khan thil nuam lutuk ni lo mah se a khawtlang hruaitute hnen atanga thil dik leh thil awmzia kan hriat lo lawk a, a fuh zawk a kan hriat avangin kan rawn be pawp rawi che a ni a. Tichuanin a theih ang angin nangman a him chin a i hriatah khan report min pek sak ta la. A hmasain Pu Dingluaia chanchin tlangpui leh a chhiat chhiat an tawh dan, vanduaina tawh dan kha min hrilh theih chuan. Chuan YMA ah khan Senior Advisor. Aw enge i nih a, i hming pum te min hrilh theih bawk chuan. Aw ka hming pum chu Vanlalthanga ka nia maw? Bank YMA ah hian kumin ah hian Senior Advisor ka ni mek a. Chuan Kohhran lamah hian UPC North East India kan ni a. Upa S Dingluaia te nen hian bial. Nei tlang kan ni a, chung deuhin thawhlawm leh kohhran te kan a kal reng thin kan ni a. Chu chu amah Upa SD Luai hi Mualcheng Lal Sailo Lal Pu Lalsanga fapa upa ber a ni. Chu chu sangkhat zakuar 41 ah piang a maw? Chuan PPC Kohhranah hian a khaipa ber niin mawhphurhna tam tak a nei a. Tin, khawtlangah hian sangkhat zakuar 83 riat lut chhoah khan VCP te a ni a, amah hi Lalfa chu ka inngaisawm daih mai a ni a. Mi tlawm ngai an ni a, tin mi piang fim tak pawh an nia, lal thah an ni vang te pawh a ni ang a. Tin, amah hrim hrim hi tumah hian a huat thu an sawi lo mawni tih awm hian hua hi an awm miah lo a, tin a tawng tam lo a. Rawlzin leh tawngkam mawi lo thlak chhuak ngai miah lo chi ni ta khawi hmunah pawh. Tin, MUP ah te hian President te, Vice President te lo ni fo thin a ni bawk a maw? Chuan nimina chanchin thlen dan tlangpui hi chu amah hi khaw neitu inti tak mai mahse sawi lem lo che tih hi a lantir chi hi a ni a. Niminah khan Chapchar Kut Ram chu mla Village Council te huai takin kan han hmang a. Hetiang hun hman nuam ti chi ve hi nia tel ve thin chi. Khi chu nimin kha a tel lo tlat mai a. Ka thung hre thei tawh. Aw ka hre thei e. Chapchar Kut kan han hmang a, chuchun mi hi an nupa in huan an nei a, kuhva te an ching a, dil an siam bawk a maw? Chuchuan tui lakna hi kawr hi tir hlem deuh tho vain an kal apiangin an inpek ah chuan a han kal ve thin na. Chuchu niminah pawh chuan an nupa in an zu kal a, chawhma chauh thang turin. Lai lampanga program tlangval ho volleyball leng en hman turin a ti a, an nu chuan. Chuchu dar sawm velah an nuin an dil a ti chuan a thawmhnaw su a. Chuan a ni kha intawka kal tur chuan a kal ta a. Mahse an nu chuanin a thawmhnaw suk zawh hnu khan a han lam a ni. A han lam a, intek bulah chuan a intek chiah va thleng si lo khan a han au ta. Chu chu a chhan lo avangin kawngte a kalna kawngkha a awm chho bawk si a. A ni hi inhel en ding min hawn san a ni ang tiin a let ve leh mai a. Chuan dar thum dawnah an nu chu in a thleng ta a ni. Chuan inah chuan a lo awm tawh lo va, a tute ho hawng kha i pu a lo hawng tawh em tiin a zawk a, a lo hawng lo ang ti avangin a ngaih a tha ta lo an nu chu. An monu Zingtei kan tia Zingmawi a nia, Hidingluaia fapa upa ber nupui. Chung nen chuanin an let leh ta a ni. Amah lam tur chuan tah chuan khua thim deuh thet thet tawh. Chuan midang te pawh kha an chhungte kha e dik lovang tiin an han inhawr khawm deuh hmak a. Kan program kha kan hman tlah kan hman rei deuh vangin a thim deuh thet thet tawh a, kei pawh ka bang tha a, a fanu te ina ka peng kha An insiam sawngbawl danah khan thil thleng dang awm niin ka hria ta zawk a, an han chei in phone in ka ti a, kan phone a a rin pui thak a ti avangin ka thinlungah khan hei kohhranah ka sawi ang khan inzui reng inpawh tak kan nih avangin a puite rual lek ni mai la, ka tha tak a nih avangin rualpui bawl hian min bawl ve mai a. Chu chu ka rilruah khan umm a thi ang tih kha a rawn lut ta. Chuan kei pawh chu ka tlan tha ta a, motor a kal tur an insiam khan min lo nghak luk ula, Ka pheikhawk hi ka thlak na thlak ka thawmhnaw dang hi chu ka thlak lo mai ang ka tia. Ka rilru ah khan ngaihkhat lohna ka neih tawh avangin. Tin, thlen hmat kha tur hrim hrimin ka zia u em em mawhphurhna kan nei a kohhranah kan nei bawk a. Chuan ka insiam sawk sawk a ka tlan ve ta. Anni pawh chu zu tlan tha ta a. Motor a kal te kha chuanin a ngaihna hre lo khan an huan mawng leh sirah an kawng ringawt a ni. Chu chu A nupui Pi Zaliani a nia maw? Pu Ding Upa S Dingluai nupui hi Pi Zaliani a ni. Pi Zaliani leh an monu Zingtei chuan Princess chu an pan ta a. Chuan Zingtei chuan a va en ta, Princess chu a chhangah khan a letling zawngin a lo awm ta a ni. Bawkkhup sir deuhin a vei lam sir belh si, bawkkhup chiang chiah si lo. Chu chu a inpek awmna hmun chu inpek ni chiah si lo, lung no lei hei enge tun hmaa ziak lung an tih ang chi lung kha ni in hman kha nia. Thil ziah nan pawh hman theih ang chi kha. Aw aw aw. Chu chu amah hi pheikhawk fum a bun lo tlat mai. Chapal a bun a ni. Chumi lung chu tlem a nghawng deuh kha a ni a. Khatah khan a tawlh thla pahin intake atanga an pipe lakna pakhat kha belh thlain a bet a bet tir a, a mit ko vei lampang sir leh a mit vei lampang leh a biang leh a hmui chung lampang A mit ko phei hi chu zingtir a zen thei deuh thaw chiang a niang ang tih thei khan a tak a. Tin, anmahni pawhin an thaw vek tho a, kan kei a kan titi tlang tho a, a hmunah tawngtaina te pawh ka ti nei nghe nghe maw. Chuan fair tak khan kan ti mai a, tumah han rinhlelh tur pawh an awm chuang lo bawk a, mi zawng zawng ti mai ang, inah an awm vek a ni, i ti mai ang aw. Chu chu ka hmuh dan khan a rin te pawh kha hriat niin ka hria a, a inhlawhna ang reng khawp a, A inhlawhna hle mai aw. A inhlawhna hle a ni, thil lum pawh lum ka ring chiah lo deuh a maw. A inhlawhna lai kha phone em hlawm a. Chu chu Zingtei an monu chuan a ti hmu kha a nupui Pi Zaliani chuan a la thleng lo va. Torchlight in a zut thin a, khan a nu chu tikhan midang kha lo au la tiin Zingtei an monu chuanin a lo piah ve ta a ni. Chuan midang te khan an heng kei pawn chak a chak hle tlem khat deuh thaw tam a ni ang. Keiin keini te chu kan tlan thla tawk tawk a. Kei pawh tlan ngawtin ka zu tlan a. Mahse chumi a te sualna atanga meter 10 vel zetin rawn tawi khum tawh maw. Chu chu a thih dan ti mai la, a hriat thiam dan tlangpui a chu a ni deuh a. Kan rin dan deuh ber chuan a tam zawk leh a thil nih phung han ngaihtuah thei deuh kha chuan a, hemi lung hi a rah tel a na chu chapal a bun sia. Chutah chuan amah hi kum 80 leh 2 mi ni tawh sia. La hrisel viau in lo sik viau mahsela khatia lung nala han chuan han in Han tan theihna tha kha chu nei tawh vek bik lo mai thei. Chutah chuan lung vek a ni bawk sia, a chang kha lung lian a nia tah khan a vawi khat che che la ti tihna khan hemi a kal leh a mit bul te a hmui chung lam vei lam pang mai a, heng te pawh hi na takin a zir nghal a nih kha a rinawm ber a. Chu chu amah ah. Hliam a tawh a taksa dang te nizan a thawmhnaw an han thlak leh ah pawh khan hliam dang leh eng a awm lo ta maw. A lu lam kha a tawh em a ni. Aw, chuan khami a pipe zit belh thawn in pek a min tih lah khan a lo khawh huh vek bawk ta maw. Ka rin danin hemi a tih lai tak hian inchhungah Hun serh kan hman dawn lai tak khan a tunu te chuan khami an thlalak vel kha an han inkhawih ah khan kha kha a lo liam a, chu chu a tunu chuan a hlau ta a tih chu kan hria. Inchhung tam tho hian kan stage ah kan awm daih avangin hall chung lam pang an awm si a, kha khan bula mi te ho sawi a nia chuan anmahni pawh kha zawk chiang tho ta a, kan edit a ni lo chuan ti a. Nang ni chuan thlalak kha in hmuh chuan kei pawn ka thawn nual a maw? Edit a ni lo ang chu a ka ti em a, chu kan khan ang lampang camera lampang kha kan edit lo a. Aw, chu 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 a tunu kan lo pawt chat lawk ang che nga, englo khami thlalak kha a tunu Judy te khan chapchar kut in hman lai khan hall chhungah an in selfie atanga chhuak kha a ni ta chu raw? Selfie, aw an selfie ta. Hall chhungah ngei mi pawn awm a, an bia mi te pawn an hmu vek ta a ni. Chu chu a rak phawt hmel hmel an tia maw? Aw, chu chu a pu hmel, pu S Dingluaia hmel leh khami an selfie a thlalak lo lang ve pakhat kha a inang viau ni khan an sawi a. A, a in an leh an loh kha chu ka hre thiam chiah lo a, a an lohna pawh ka hre chiang lo marawh chu khami a thlalak a lo duk ah hian nuam a lang kha chu a dik tifai vek ta a ni, ka en mil vek ta maw nizan ah pawh hian kei chu chuan a mit ko leh a mit lai a sawh te maw kha a hnar vei lampang A fiam te chuan a hmui a hmui zawng zawng kha a inmil vek vek a ni. A mak hle mai a tiraw? Tak a ni. Tin, amah hi inhriatna deuh hi a nei nge aw tih te hi kohhran ah pawh hian kan sawi chhuak kan sawi chhuak a maw? Chu zan in rin ni zan hi a hun a ni nghe nghe a. Chu chu nimin piah ah UCT kaihhruaina helai NUP te leh Lungleia tunhma Reverend Saidawla UPC mi kah hmei a lung ni lem a va enpui a, ar te an lei hmei a, tah chuan a tel ve nghe nghe a, hlim khawp a. An kal tur te pawh kha kal ve la, an thla te min lak sak anga an ti e hei kohhran hmu tlang a ni, i ka ding luai hian ka kutah card ka dah sia ka kal thei lo lawm ka tia, amah pawh chuan nia khan card ka pe sia, nak tuk tuk leh rin nizan hi ka hun a mi hmang nghal dawn nia kha mi ti nghe nghe maw? Tin, keimahni tualchhung kohhran rawngbawltu inralna kan tih pawh hi mahni a kan rel hmang duh tawh hlak a ni. Sanga kal lo chu kei chu zahawm ka ti lo a ti a. Mahse, a engpawh ni se, a vawi khatna tur a nia, chuan Sangthum leh Saituisan hi i lungawi em kan ti a, kan zah em a kohhranah. Nge lungawi a thain tih chuan ti leh mai a. Ka tiam chu khan khan kan dan siam thar hmasak ber kha hmang hmasa ber dawn nghe nghe a tih haih nghal viau nghe nghe maw. Chu chu hei LDFK bula kan news editor kha inchhiat tawhna mithibuina khan an chhung ten nih avangin a rawn kal a. Chutah chuan thil thlen dan kha a han en a, thlalak kha a hawna hei kan naute editing leh photography lama expert te khan an han en khan edit chawp a ni thei lo, a thlalak hi a ngai ngai edit miah loh raw file chawp a ni an ti ta tunah hian. Chu chu a mak ang reng viau a han pawm loh dawn khan a pawm loh theih si lo, tin nangmah tawngkamah pawh khan a hliam neih dan leh khami a thlalaka a hliam ni awm taka rawn lang kha a inmil leh thlap bawk si a. A tawngtu tan chuan a nuam lo ang a, a chhuang a chhungte tan pawh nawm loh chinna a awm mai thei a. Amaherawh chu a tunute hnenah khan engtin emaw kan pi leh pute atang pawhin heti ang sawi turte pawh kan hre thin ta a, a rawn inhriattir a ni angem tih te kha inrilru a awm ve em? Awm ve e, awm ve teh reng mai. Chu chulaia an tih lai vel chu a chet sual lai vel ni awm tak a ni maw? A inmil viau a ni. An nu chu kan nu te tho an ni a. Engtik lai velin nge in inthen a ni? Khan kawt atang hian ka ti a. Dar sawm leh pahnih vel a ni ang a ti a maw? An nu in chulai an dil atanga inpek lam pana kal chu. Chu chu dar 12 bawr vela dar 12 a la rin lo deuh ang a tia, chutah a han au chuan a lo chhang tawh lo reng reng a maw? Kha chuan nih chuanin a tunu te thlalak kual vel laia a lo in eng lo nen khan kan han tui dawn deuh tlangpui a maw? A inmil viau ang a kan tia. Chu chuan tui tih pawh helaiah tual chhungah pawh ti tam ve tho a, ngaihdan leh rin dan kha a ti chiang theuh mai maw? Aw ni e. Thil sawi tur pawh ti tan a. Aw aw. Sorry, a chhang in min lo dil chut a. Aw. Chu bakah thil thleng zen zen kha a ni lo a. A zam ang. Aw. Hetinan lehkhabu ah te chuan tun hma deuh pawhin a negative zawng lek lek ti mai ang. Mithi thlalakna a an thlalak ah a mithi ber a lo tel a. An print hnuah an hre chhuak chauh si a, an tarlang ngam ta lo tih ang chi te pawh kan lehkhabu thenkhatah chuan a la chuang ta a ni. Tih ang ni chiah lo khan tun ang khawvel changkan neihna a kenah khan Judy Judy hnenah khan a pu kha a rawn inhriat tir a ni ber ang chu a tiraw te han ngaih ngawt chuan. Chu chu aw thil a helaiah pawh hian an sawi ve tho a kei pawn ngaihdan a hetia tual thih ringawt tuma dawm hlum lo leh tumah pawina au leh hriat theih loh a ni avang hian a lo inhriat tir a niang tih te chu ka ngaihtuah ve maw. Chuan chumi Judy pa chu tui chawiin a ri chhut tho a ni. Chuta mi mai tur chawi a, mahse in pek ah khan a han chho lo tlat mai ni. Nizanah pawh chuan chu a ruam chu mah ten a phur ve tho a, kei chuan ka pianpui ka ni a. Min lo pianpui ve mai rawh hetah hian an ti avang hian. Khang kha a thil kal dan kha chu a makpa tui chawi thin ber pawh chuan a zit ngei si lo vang khan a tum leh chuanin khang laiah khan remchangah a lo amah leh amah hi lo inzial ko aniang a chu kan ti ve tho keini chuan. Aw ni e tiraw chu chu ka rin dan tlang lawn ber chu ni. Kawtui laiah khan a nih leh a tunu Judy te tan kha chuan khati ang thil han hmuh thut kha an ni hmeichhia an lo ni bawk nen khan mahni pu te pawh ni se a phut zawk loh theih dawn lo ta. A hnu deuhah eng emaw harsatna te awm nuam lo tihna riau ang chi te kha an nei zui em? An nei lo a maw? Aw. A nei lo va, chu a hnuah a tirah chuan a rak phawt a, tia mah chuan. Aw. Ama pa Zigi Zigi pu a nih chu. Chumi unau nupui chu damdawiin ah tumah in si deuh nizan hmasa khan an kual ve tho maw? Chumi tura chumi chu niang ka ti deuh a a tih chu a sawi chhuak a maw? Khami damdawiin an va hruai. Enge a nutari a ni nen chu a pu u nupui ni ta a, inchhung dang chiang ni bawk a. Chu chu engemaw thil serious deuhin a awm anga, engemaw thil a awm anga lo inchhia, a lo inlar deuh a ngai zawk mah khanin a sawi maw? Mahse ka a kha lai khan a pu kha huanah te dam tha tak a nih avangin a pu ah khan a ring lo hrim hrim ta a. Mahse khatia A lo van duai takah chuan a chhuidawm thei ta riau tin, kha chhuidawmna kha a nem nghettu pakhat ang deuh lam chu khawlai a tha a, a val lai, a duk lai zawng zawng leh pu ding luaia hliam zawng zawng kha a inmil nghet ve mai maw? Ka mak ve hle mai a tiraw? Aw, keimah pawn chiang takin chuan vek a maw? Aw, aw. Chuan hei aw social media a darh takah kha chuan ngaihdan te rin dan te a then kha chuanin ah a eng emaw zawng te pawh khan an sawi thei ta tin in van duaina tawh chungchang hrim hrimah hian a khawtlang hruaitu leh kohhrana a rawn dawlpui nihna ang pawhin a tawpna tan eng emaw sawi duh i nei em zau ang reng takin zalen deuhin. Sawi duh te thil chu awm chen a marawh chu nia tunlaiah hian thil hi a unau thawm chu sawi leh hriat leh sawi chhawn phei dang chiang deuh hi a nia. An sawi tur em em awm leh tih ka nei lo khan ka sawi zo chi ni deuh mai mai. Hmun chu hrim hrim chu A hlim hlim theiin an chhungte pawh ni vek tho a, tunah pawh khan minute nga mi han nghah chhung pawh khan hei an in bul lawkah hian thingpui in in ka chawl reng a, ka han lut a, ka han ka han zawt a ka ti zet a, engmah sawi ve leh rin hel emaw rin chu leh eng emaw puh emaw ngaihdan an nei lo hrim hrim a, tin a ni hrim hrim mai chuan chu vek mah sawi ve ngai lo. Mi pawhin an hriat loh a ni ta. Mi kut sual tal emaw eng emaw kha chu tumah an ring lo hrim hrim a, an ring phal bawk lo a. Tin, a mi chu ngaihtuah tumah guru pawn an ti thei lo va, mi tha a ni a, khatiang kha a ni a. A tunu hnenah khanin tumah dawmhlum loa a liam tur khan a inhriattir a ni ta ber ang chu tiraw? A ni ber ang tin. Thil pakhat ka han ziah leh mai mai duh chu amah hian hriat tirna deuh hi Pathian in an tak teh nge amah hian a inhre deuh e tih hi chu a rawngbâwl puite ten Kohhran Committee a a thil sawi dan leh kan han thlir let hian kan han sawi deuh chut chut a. Heng Good Friday pawh hi ruai nena hman a duh khawp mai ni. Chu chu ama hmel enkawl tu tur hian rawngbâwl tu pahnih kan awm a. Committee na agenda kan siam nun sak nghe nghe a. Chu chu committee in min pawmpui a. Khan Kingson Road chu haw kan sa mek a kohhranin chu pawh chu a hman hlauh em a ni. Ni tin tho ngai zo hma ka ngai tih reng a maw? Khang te kha a ni a, tin amah hian nakinah chuan upa ka ni dawn tawh lo chutiang khatiang ti ve reng bawk hi a nih avang hian a ni hi a inheu deuh a ni ang a, chu kan han tih ve maw kan ngaihdan leh tih chi tam atan khan. A ni e, hei in buai viau anga marawh chu in hun chep tak karah hun remchang min siam taka kan lawm hle mai. E, a lawm awm e, kha ka lawm khawp mai hna khatiang ang in han hriat a in han heh darh te kha mipi in pawm che ka duh a, tin heng laiah hian chhuah chawp ngaihna leh han sawi thin khawp ngaihna leh tha deuh emaw uar deuh emaw han sawi ngaihna awm chiang lo a, ka kha henglaia anmahni ka inbiak te leh keimah ngei ka zu kal leh ka finfiah ve te. Mipui a mi pangngai chung lam deuh ho ina an hmuh dan leh an rin dan tlangpui ve vek kha a nia maw? Kohhran te pawhin a kan pawm dan a lawmawm hle mai kha. Aw, okay ni pawh. A hlu khawp mai. Aw, kan lawm lutuk e aw. Aw, aw, okay ni.